Tonriat Lor Khom, collected by R.C. Apa. Zoliana Ramhuai na tibuai. Ramhuai ti le thasang ti hi kan soi kop deuh zela. Ai nga po chulo ni se kan rama chau po ni lo. Ram danga po soi tu le tong tu tam takan noma. Katram chunga po hian Ramhuai lo ma chon to te le. Ashinga shana Ramhuai ni na loin ma chon to te po soi tu tam takan noma. Chen khatin lau thabar em le an taksai na ator hi al khopa lau nei na aman tak te po soitur anom veza uzau mai chen khat chuan eng waka ngai lo le lau nei em po nei lo tam tak anom bok mishing te hi kan din mun hi ain an lo em awangin a huai deuh le a doi deuh te po kan oma tam tak chuan kan taksa chak lo lai hian huai sena har te po an lo ti thina doi zep deuhin an thil mu tam tak te hi chu chotak khu ka khu pui chi lo po tam tak om ome huai sen deuh te chuan an thil mu te an han fin fia hian thil mu chuan mai te po alo ni ve chok thina thil mu chuan ni lo atak nge a thleng le tong te po anom ome tuna karon taran tur po hi tam tak doi zep deuh te ton chu ni se hlau le thabara omna khop chu ani nge yang Zolianan athil ton dana soi hi engpo ni se asoyang hian karon da le don ani kan chung kwa hi khosak ol sam tak le neinu tak kan ni lo wangin kan buai ve thei hle maya kanuna hi pasari kan niya kanuna wa hian keima chau hi mi pa chun kan ni le nga la kaunau dang te hi me chia ve kan ni wangin kapa hi kapui deuh chu tanga ya lo ne ei zong kan ya wangin ni tin mai hian ka pa nen chuan lo lam panin kanin zui chut ani deuh ber mai hetiang tin hun kan ya wang hian sikul po ka kal thui lo reng boka kongsom palimi vel kan ya tangin sikul cholsanin ramna thok turin ka pa hnung ka zui deuh chut to maya sikul ka chola tanga reiwa kloba aram buain minang ching le tanga la mani du dan poina thei lowa ma se kan van nei ve na em chu in le lo kan chan lo wa tam tak chuan anin le lo te han chana an khuan ro san te atul pha bokani kan khuai ro chuan sipai te chu anon kal ve zo ang chawania kan ne ro chu arar mong bik lo hle maya ama kan kho sak dan chuan kan kho sangam bik chung lo wa ram buai zo hnu tanga kumrei wak lo wa nu pui kan ya fa te kan han nei ve ta ka chuan khosak te po chu alo ol sam deuh takin tin champhai lam panin kanupui fanau te nen kan chhota chot mai ni atira chuan kapu te kan han bel phota in hlona tur te kan hriat ta ka chuan kapu te na tang chuan kanin dang ve le ta chawani in hlona umreng tak chilawa chuan chhungkua chom chu alo ngai bok si nen lo nei bok chu kan han tran chho ve le ta lova ni tin kal kher lovin kein lo chang te hian ka kal mai thina kan tul deuh lai phe chuan aria te po karia chil hial thina ni kalau nei na mun hi mun mel tharam chunga nia ma se khochunga tang chon thui fe kal alanga ya keima mai lo chu enkol tu dang kanam lo wangin lo po chu kanei jaw em lowa kalau nei na hian mi dang veng dangami lo nei ve te po anom nual tho mai kanom na tanga ahlat ema wangin kariak zau thina tham te po ka thei anga tha chuan kan saveya mi thamang em chune lo ma se ka tom hulna to ka ni chuan ka tu tok der mai kalo pia lok chu ram ngo ni wangin kan na thok ka ban nuwa chuan thang te ka kama chome ilo te po alo tum ve takin ka ti ani ka thang kam chu jinglama ken le thina a then lo o ka a thenin alo o thela ma se ka thang kam ka ena piangin lo chamin ka hongai reng lowa ram hu an ti thin le thom dang lam an ti thin te hi chu an toi je wang mai maya ka ngai mai thina thang kam ka chua thin te po hian kaumna tanga hlawak lowa chuan thil ri sung hi ka hre thina ka thang kam na chu a fu don hle mai ka ti liang vel mai thina ni engte waka khangai lo wang chuan ningang are vele mai thina ma se thang kama ka kala piang hian chutiang thom ri chu ka hre pho thina ni voi khat makka te em mai chu thang ka kam le a mun tran thana ka kam trek mai ka thang kam chu ka zo trep to
kam tur pali vel kala neya pakhat ka kam le mek lai chuan ka hnung lama tang hian keima chu miron pan ni hian ka hria nim te chu ron ton phei bor ri chu ka hria ramsa ni karna wangin ka chem le ka ta chu rang takin kala aron chhuwa vai chuan kalo sat nga lang ka tiril ruran mai kaum na lam chu aron pan hnai zel ni na langa kela chuan sanghal mai in ring chuan kalo tin wang mai boka ma se kabula ron thlen ma hret fitli vel ala umang tia chuan athom chu are le ta mak mai le nim che po chuang ho lova min muanga aron phengam to lo ni don hi tin athom rik top na mun om vel chu thom ding fashion ka pan pheya ka chema sanghal chor in ring reng chung chuan ka pan phei zela athom re na mun ka wa thlen chuan engnu ma mu tur chu alo ho lo maya abul vel kan zon chi po chuan nu ma mu tur pakhat ma lovani chu ramsa zong ni se anu ma tal mu om tak ka tiril ruwa engma ka mu tak chirawa chuan ka lesan le taringot mai ni thom te naw deu ramsa thil ti ani don hi tia athom te naw hria tang chi hi chu ka nei zau renga ka kalliam san vel mai thina ni thom dang lam deu ka hriat hnu ka ni hnu vel ni tain ka hria tailam pangani towa magdeu main ka pia loka thingkung ding lai chu azung nen lamin ain phoklok maya thlina a chem thudon hanti donin thingkung chem thu thei khopin thli chu a thot po ka hrelowa ka tekhin ber chu nim azung nena kan phoklok ang hi ang ka ti bera komna tanga hlatbak lo wang chuan ka phuchiang ve khop mai ma se lo ena ken lo hrim hrim awang chawin engwaka ka ngai lem lowani bera ka thangkam chu min ti trit pha chuang lem lowa karial udona hi chuan kamut thelo takin ti in lekhabu chiar tur he ka keng lu thina achangin ka chiara chiar tarem lowa kamut thil chang po atam tho mai zan khate ro chu kamu hil thei lo maya kamu thil thei tlat lo wang chon lekhabu chu ka chiara zandar so pakhat vel ani to ome ka thlam kongka ron soi deuh dat ri ka hreta tlat mai le kan ri te hi riak ve an omanga ron len hi antum mani don le ka tiril ruwa kamuna tang chuan ka tho chua ka kongka ka ba hon chuan engma mu tur chu alo lo mai thli velin atiri mai ni don hi ka tia kalu san le maya kamu fel chau tia chuan aron le ta dat mai le thli thoi mo vel mai ni karina wang chuan ka ngai sak pe to lem lowa muthil lui ka tuma kale khabu chiar te chu ka da kamu hil deuh siar to tia chuan thlam hnuai tang ni mai in ka hria meichia natuara treri hi ang ka ti bera tre chul ri hi ka hreta phut mai le kamu hil deuh siar po chu ka har chiang kher maya kamu na ta chon rang takin ka thau ngal wat mai bok kalai kamu na bula ka da chu kala pona chuan tlan chuakin ka thlam hnuai chu kan en ngala ma se engma mu tur chu om chuang si lo thlam hnuai engma ka mu lo wang chuan thlam bul vel chu kan en ko le vela engma mu tur chu om chuang ho lowa treri po chu are mak mai pon ka chhuwa ve le a khan are ngal nin ka hria hemi tuma zat hi chuan makati ve khop mai tret hom chu hemi jana hian voi thum ve lai ka hria a voi thum na hi chuan pon lama ari towa thlam kongka hong chung chuan tungai nia enge ka hnen tang hian tui nei min ti thai itumani chuan iti fu lo te ang ka hlau ther te lowa che ronin lan ta che ivan doi zebbe lan po irin lan ngam lo ni hi tin ka chauta ni chutianga ka ti hnuwa chuan thom ri chu ala tial tiala are ta mak mai ni thom re ta hnuwa chuan ka tong traya rei lo te a chuan kamu hil ve ta mai boka zanlai dar khat vela kamu hil thei ta chawin ka in hriani hemi hnuwa hi chuan thom lian tham han soi tur hi ka tong le to lowa kalkong sira risung sung tiang vel hi chu ka hreteu zau thowa ma se hetiang kong sir vela risung sung tiang vel hi chu ram huai ning e ka tingam lem lowa engwaka ka ngai lo wangin ka fin via pe lem lowa ka kalliam san mai thina karipa hena ka thil ton kan sei chuan ani chuan thoma wang hian kan fa te po lowa an kal thangam to hleinem ria phei chu an riak du to lo hrim hrima
ke chuan ngaya ka nei ve mai to ni alo tia ke chau lo pon heng thom ri wa hi anu hre ve nge chu lo ni he ka thom hriat hi ram huai thil ti ani nge chu ka tingam chi alo na thil dang han mo pu tur ro chu awang khop mai tina soyani lal du ama thil ton he thu in hria tura karon soi hi phua chop mai ni lowa pathian rong bola pon thua tel me wa ka fe chua ve thin na ya ram huai pai ka ma chon ve ma sak ber na ni ya ahun la hi chuan hlau ve tak ka ni arar muang china lo soi ngai nom tung veo ringot hi alo ni ber lo ve ka ti ve hial maya kumsang kha zakwa sangkwa pakwa september tha ni ya speaker nungzuin mizoram khochak tlang dung kan phang me ka khopakhata chuan rong bolna nei turin mani puan thuanen mst bas lian chi asit po lam khuang hel thut an soi ai po ru zoka thubei tru chung chuan khozola tang po kem somrial vel tlan langai na kong che uluk em a chuan kanin so chove ta bop bop hloma akhua chu achem kerin kholun to tak mani se barmaram ri nai ani awangin anuna rongin tual thana te po ala tam hle thina tin amishing lunji a hrim po ala hniam hleya zandar kuarik meu chuan kan tumram mizoram a thingtlang khopakhata chuan kan lut ve ta hrama kan thlen tu ka tang chuan camping kan nei tran ta nga la camp lut po an thanem ve ang reng khop mai chunga camping ron lut te jinga mi parol thar kumsom paruk mi lek chanchin chu karon soi tur chu ni churol tharin camping aron lut ve ti an hriat chuan kausanu pa te le khotual mi te chuan tim ten hena chuan chupa chanchin chu min hril ngal sap sap maya anila taka akumano pan ngai tuin alo chero wa hle mai lo ni kumsom paruk mi leke ti lo chuan damdoi rui theilam chi hi chu ti lo hlei po anei to lo wa chu mai la ni lo wa zungol ve ni ya ganja te lo kho sa thei hau lo ni bok an khuana na hi chuan a kho sa thei pol takan ni ya thian po anga hle ni o me ma se setana betu ni ve lo te chu a kom ngai lo wa ama hi he khuwa po hian setana tana in pena saber pole ama thisen nge manga in thoi thin in thoi na han nei zo pianga ama thisen nge mai do thina niya atoi zong soi tamai la anun chu abe dong ve ema ma se tal chu mai ngai na a hre to tlet lowa kempa don ti a hria ngoi rengin aron lut ve tu mai lo ni zanni na thleng chuan campers dang te ang bokin thoi takin a ve maya ma se azan thumna chuan pathian tana in pek na hun siam ania chuta chuan in pepe tura aril ru siam lai mekin ram huain aron lu chilta ni chu a thutna tang chuan chuata chuan atla hlom top maya chuata chuan atal hlom top ani ber mai ma se minute khat por al ma chuan khong at hian aron ding chuak ta teu mai le heti lai hian kan be mol mola ma se min chang lowa rum takin min mel kuala anu dawa chuan zalu tuk tak mai le patling pali panga vel aruala anuiri ang mai hian aron nui chuak ta hu mai ni chumole le khabua te kan chiar fo to na chungin ataka han ton ta ka chuan amide dan chu adang zar mai le ain ti pa zual parvel chuan kan han man beta mujang thal tira tong trai sakna nei kan han tum mai chu patling pom tia thir tiang el koi tumang vel hi hani ber o me chuti lai chon rin lo takin aron zoi ta thut maya mi pui chu an phok lek na samai boxia a zoi lai tak chu in tim room lama kan zon lu tangot maya makem mai chu mi patlei rol lian vak lo tha po nei vak lo pumruwa ni si arit mai le ngala tim room kan thlen pui rual ram huai chu aron che tran ta tak taka tlangwal song rol te me main commander be kan hantum ngot mai chu kan hlot ling lo chiawa chu ni bere speaker la chuan camper chon hena thu chu ala soilak lo box sia thok le khata aron zoi le ta nok maya akhuma chuan fel takin kan mutir thei tamaya amu thare lo kher mai darkar khatvel aliam man o rang tia chuan aron thokang le ta ur mai hemi tumaron tho chuak hi chuan kamul thi chu ati ding ur thei niamole atal na lama asam chu atal thur ne sia amin mutum aum to lova ameng war bial kulmaya
miron then khum chi amai chu ara pom du takani akam sira chuan thisen duk thaim emai chu aron luang chuaka opa cher chhor trial da uroi si hian tu ma ti boy kan du love kan ta ni hi aron ti ta cheu mai ni chu vele ka thani zong som khomin ka ba bo darok maya ka bo thlo zo lo chiang kher mai le kan han bo le lai nuwa chuan engtin tinemo kan nor mu thei ta rama tong trai sangna te kan neya nali suam minga aram huai chuna thu kan pek nuwa chuan azoi ve ngal mai boka tui takin amu hil ngal ta bor mai ni ti chuan speaker khoma chum tirin keini po rewak lawa chuan kan mu hin zui ve mai boka ma se atu ate po chuan engemo thleng thu theini kan hriat loma wangin kan mu thil dane ro chu a nge jan no hlom niin ka hria jingam dar khat bor vela chuan eng thomi moni ri bor hian minti har deuh zuk maya kan ram huai chimom tak chu aron chele chu lo ni chuti na kalain karen la chu om box se lowa arum ri te kha ngai thla ka ba han reum take speaker chuan a chala dom beta atong trai mol lai te chuan za em mai hian alo nui so trial roi maya aka tang chuan thisen duk le thang huam mai chu aron phu chuak thot mai boka arap om du kherasin amit men dan na chu ain thak le vek do maya tuna chuan mit chu sen ru maya mit mutu malang to lova amit war lai chu thisenin aron pol ni ber na hriata ameng bial kul maya amit chu akhap ei lova rum hut chung hian patling som rolin arwala thuan soiri ang mai hian kachak lutuk isu apoi min ngam lo aron tile ta cheu mai ni chu kandom pena zong chu thok le khata athing thla thuai maya chutia zana kan han boi pui le chu kan tlaiwar chiang hlom khop maya aram huai paila chu aphakar kan ti don nge re lo te chu asana ma se darkar poral main aron lu chel le mai thina chung khat phei chu a mai bul se ta athori hriatumin ka zukun hiam ve ngot beka chuti lai tak mai chuan thok le khata thisen du uideu mur thangim emai chu aron phu chuak te reng ani chu ka korwa thaim emai chu thisen ui thang huam mai chuan aluan sen ngoi maya ka mihring aron chuak thu chuan ben thlor tak chu kana pani masela mi pano pangkut thla mai chu a fu berdo no maya chu baka adu thua ti ani bik lo na ka han ngai tua chuan ka khongai le nu no viau loi sia tui mo dan takin nang hi ka holo chea nang ma sualom hi ani ka huwa ti pa nop shrip mai chu ol viau don ka tiril ru neu mai azia to viau ve ti nuwa kan han kalsan dewa ma se thok le khata aron ding khong le ta at mai le tun tum chu asam chu athur satlia mai poni to lova chunglama chuan ako hian ako chhobe kani to ber mai amit la chu sen na me no hian a sen em mai le hala amit atang chon thisen te chu aran luang chuak nge mai kan thei tup chu kan han chua le a bana chuan kan phuar beta speaker ho chon tong trai na chu kan nei le ta chuta za chuan pathian ha thoro pui tak chu ron langa chu rol thar laldu amala kata chu ram huai chu kalbowa laldu ma po chu a chaw viang mai zoite te chuan ne na chu apuang ve theita chumi kem chuatang chuan pathian rong bolin a hun po amang ve theita ne kan khohar in riana kan khuwa hi kholian kan ni lem lowa mithi po hi kan nei khat viu mai tum khat chu khama tla ka wanga thian oma OMA information atanga chia to thu anron puan ta ka chuan felwang le tlom ngai big wang ni haulovin keini tlangwal ve na pham chu chia tok te in sing saturin kan thian za hobin kan ngal sok maya engkim pe felani in ruang po lumena nia atung ruak thak nia chuan zana lusun khohar de na chuan khohar nem torin mutbu jang khai tak kan pulut ve nak mai mutna kan han kai phar sanga kan thian pa zo muana te kan kau thin nen mutbu in trom kan ya wangin arem chang tin tap chak zol bul kong ka pui bula chuan ari amun kan rem ve ta ni ma se mak tak main mutna kan siam mek lai chuan mi se tam lu tukin miron bor ngal ta thlat maya ka thian pa muana la chuan
khaya zanin chu inleng kan nei don ani mo ati ngal mai peka kela chuan a soyom zia chu ka hre thiam ve der mai si lo zan rei to lama eng ti thimani dona chuan keima nge in kong kapui ka khara ka kal le thlap bok zan lai chu apel hret tawng tia chuan kot kaya khohar in riak ve zopuya ui apu zopuya lo ngak tu chu ake paliamana paidop ang mai hian arita chor mai le chuta ngai thak nom lo phasan mai hian a chiao zui taru aru mai bok ani chu multhi chu ading ur thei niamole chuta le ui chiao rong chu are don tai motina kalain kongka chu thinrim nu tuka phi hon thua yang mai chuan ain hong ta thoi maya muang changa ke pen ri le tiang hol ri rim thang huam chung chuan aron pen nu takau mai ni chu ka ke zon ron thlenai phe chuan rizai chhana po awat thei hi ala ni chu ka jun la chu chhuwa takte in ala chuak zui le ta ngala khohar in riak ve dang tela an mu hil ve ke moti turin are thak mai bok sia wa nei thak takin in nei tu te chu an kai tho ta hlau zo ka chutinga thom kanei ta ka chuan tu ber atanga inge mo thlok chuak zoi ang mai in tu ber chu ain su hong throi maya kom thlang ma vel te chu ari thata sung mai le kan zun chu alo chuak hlom viau bok an yang inti huai sen ma se lauru tak chunga zung tura ka thwa po na ka chuak chu zung turin anon tho ve ta sup maya zun ram kan thiar zo kan mut le ma chuan tu ve le kong ka te chu kan kal le thla bok mak tak mai angai te in aron hong le ta thruai mai ani chu om tinom lo khopin thom chu aron nei le ta ui po chu ama ai rap thak zokin aron chiao le ta bak mai le ngala kan riana khoharin chu arin soi hing ta dot mai ni chu le kan hlau lu tuk chu tuman thom nei ngam si lovin kanin mel kwal ta roi maya khohar in soi hing dot are fel ta mo tia chuan mishing eram huai ti po ria san thei lo chu rap thak lu tukin aron aw le taru aru maya kan hlau lu tuk chu kanom chu anuam lo tlang kher mai le wa nei thak takin rei tok tak ang nuwa chuan aw thom rak thak tak chu re ve ta shama kan tho huai mai ni atu ka chuan kan puan thua te tel felin khohar in atang chuan in nei tu te nen lam kan vai chuan khohar in chu kan chua san taringot mai ni eng thil chi ange kan fia lo na in aram huai nge ni chu karing viau mai pizau nu ni thla tun truma karon talan tur hi kan khuain tournament kan thlen truma kan mi khwal zo heran min shirania a thian pa nu pui thita chan chinania bar thla nia thla sikari manam chho tran indang hlim ka thian pa zam lo le anu pui ding pui te chuan an lo lam chu an pandin ngar maya an thlam an thlen meu chuan zingdariat alo pel hi al to mai an phuran ngat soka wawa tui khai turin ding pui chu aliam ta ngala zam lo ro chuan an thlam chaklama athang kam te ahan enve boka zam lo wa thlama ke nuwa po anu pui tui choi chu alaron kirve tak mai lo wangin angai thalo chuan wawa anu puin tuya khai thinna kortelam chu apan ve ta ni azuk thlen po chuan anu pui dingpui om renga mulowa ring takin han ko thina ma se chhon to chu anei ta haulo mai khuwa wang kalayan soyang mai na re hina re tlok maya awm na kor khok rum khopin an kuk thina ta chuan chhon to hanei ta tlat mai le zam lo hi aram wachal takani veya sachangin aram noi pilril taka te akal ve fo thin bok hlauna nei khat ve hle thin hani ome ma se hemitum je thi chuan thil enge motak hlauru ka nei ve tlat maya thil pakhat mak de mai chu akuk lai hian omna thlang dewa tanga aron chhon ve tu anum ta tlat maya anu puin aron chhon let ve anga in kordung chu azo thla azong ta ni leng ki rom na hmuna thlen chuan anu pui ding pui chu khur hlok le hlau nei ti ri ataka khabe sai hloklokin lunglian tak phena alo thu sop ni maya a mel te chu adang bal mai bok zam lowan thilom dana zolai te chuan alo rum ngol thin boka dik tak chuan a thuam no alo in live ka pong sona ni chu aring de berani a pasalin thlawna ma hruai hantum chuan atangna satamaya ma se hantrang viau ma se
thasui nga zong na chuan a hnuk chhota von maya thlama polu pui lovin thlam hnuai nu pui chu mutira a thuam hnu te chu hak tira dingpui chuan choi du lova zamlo chuan tui thola tui chu tlema tuluya dingpui po chuan tlem chu lem ve mai bok zamlo chuan anupuyom dan chu makati hle maya a hlau deuh hialani wawa akuran chhon tu kha aram huai ni aringta si huai na nupui hi azem buai ni aringta hial maya man mo takin lolam na kalsanin khuwa chona poho tangut maya hemi jana tang hian dingpui chu khuwa chu asik deuh char reng mai damdoi lam thiam an han entir lain a chian lo na reng an mu bok si lova ma se na chhok na anei tira chu chuan a khosik chu a chhok ve maya ma se a chhok re lo thin hleya in sang chang hliman nia ama jam lo hi ni tin na thoka chuak thin ani boka anupui chu angai tua hle thina ma se na thokina chuak lo thei lova wa nei thak takin anupui po chu zoi na randam thave le ta ni zamlo hi abu sang hun tran to wangin october thatira somsang ane nin lomin zamlo wa thama chuan riak du na dingpui chu anin pui lama inson phei turina cha bok dingpuin anin pui lama panjana tang chi hian amumanga chuan tu ti hriat lo palian pui mai hian alo mut pui chiam mai thina azing thote chu asil thu maya mi pamut pui hrep tu omang mai hian a chawa amai ro chu asei chuang ngam ngai lova tu ma hriat pui po du hek lova aril ruwa cham reng maya amumanga mule lawin zan rei tak thlengameng thina ma se zan tin deuh tho muwa ama po chu a cher sot khop mai october thatop lamania nikhat chu dingpui tu thonei kham chu thothleng se alo mu hi la a chung te chu na thok tur nan chuak veka ama chawin ina nga ka amu thila chuan amumanga mu thin pa bok chuan aron khoile ta chiam mai a har chuame chuan a fen nuele a korte chu aloin phel deuh vek mai lo ni hemini tang hian a thil ton chu a chung te hneina ain puang ta phong maya an pa po an cha ho nga la ani no pa chu anin puite ina tang chuan anin lama ain son phei le ta december tha thlen ma deuh chuan jamlo chu anu pui chuan wan duai thak takin an kel thunna ruin aino hlum san ta ni soineu no chu am nge ya dingpui thla ka mu ti tok po anum ta phom mai ma se thubel chian do lo hlir ani mele chuai main apasal nge zamlo hian anupui nena an suang hnu chuya alo waw apan lain anupui tlukna kiang lok si muna anupuin alo thli reng lai fia takina muwa zamlo phei chuan ka ngai na le kalung le na zong abo vek hialani atiani kanupui mel huwa ram hoi ren larani ati hial renga hetianga tu ti hriat lo ten mumanga aroin lana nom chen na lam anron be se fo chuan pathian hena in lana taksa le ngai tuana pathian du dana in von thiang hima ngai thina ni ano ti thina hetiang chanchin tho hi tho khatlaya kan mi khol pai min hril ka hreto boka puzoma le anupui pizawi te nu pachunga thil thleng ania adang dai ka ti khop mai te thla biang nu hi kan ei ngai lova ma se ka du zong tak ka mu phu nge ni biang nu chu kan ei ve ta te tin kan ko mai zela a ming tak chu thazwali nia kan ngai zong tluang viau maya te nen kan zuina chu kum khat do na ni ta kan ngain kan thlel dun hle maya kan du ve viau mai bok kan thik thu po a chedun hle maya te nen hian kho khata kan ni lova kho khata kan ni lo wangin phone call ni mo sms in ni tin kan beji a thin thila kan social lo ve ni khat chu thil chu le poimo taka jena ngai thu ta wangin te po engma hril man lovin ka jin bo ta thut maya ti tur poimo tak ka nei tlat maya ka jin na mun tur ka thlen chuan ka jin chan ka thian nu te chung ko chuan milo dong song tha hle maya kan mulo rei to boka milo ngai ve hle ni ang kanin chibaya lim takin kan ti ngal bor maya ka jin na ka thianu te khuwa hian ka nivel cham tura jin kania zorama ka thianu naw chi chuan nu puya nei do na ka thianu chuan anaw te nei mang nei turin ron cha ve wanga
lem ziak thiam kani boka an banga tar tur ka thianu naute nu pathalak po ka zia sak boka an lom ve khop mai e zan khat chu ka thianu u bial nu kan rima zandar som vela kan hoa kan ho konga dor lo lain honga chuan ka thiam pa chuan ku wa leya ale hlan chuan ka zuna chue ma wangin tlemin ka kalson hreta kongsil thimna ya chuan ka zungta ka zun zo ka thian pa lama kal ka tum lai tak chuan thil engemaw phezua chuan ka mi chula ta tat maya mu chian tuma ka en chuan engma ka mu hau lova kamit vai mai mai ni don hi te kalson ka tum lai tak chuan ama ka ti kher mai ka ngai zong te te ongi mai chuan ka hminga miron kovin enga tinge min kalbo san nang chu omla chuan ti thu chau asoi man ti a chuan ka thianu o chuan min awa in lampanin kan hota ni o ka hriat chu ka benga chu cham tatlat maya ka om chu anuam lo kher mai le in lampana kan kalzel lai chuan kan hnung loka penri ka hreta tlat maya atira chuan tuimo le holam kan hnunga ron kalve a ka ngai maya tunge niang o te hnung lam kan hoi chuan engma ka mulova nu lam ka hoi lai chuan penri chu are ta dai mai le ka thianu u chu ka ena ma se engma hreve omin alang ve tlat lova malam pana ka kal le tran dau chi atia chuan te te ongi mai chuan enga tinge min kalbo san nang chu omla chuan aron ti le tatlat mai le o chu a hreve nge ve lo tin ka thianu u lam chu ka hoi le a engma chu a hreve lo ni ti hri atakin malam panin akal mi ami mai box sia ka om chu nuam lovin ka ngai chu a tha thei thlot lova nunglam ka hoile chi achu thim tham zinga me chia pakhat kor fual war ha a mai hlia asam oi nuangina milo eng reng chu ka ba mutamai ni chu arwanga matang chuan kabial nu te te nen khan thumun chi an nia ka phungal zuk mai kamit vai mai mai ni ringin kan mai mi ching zuka kanen le chuan engma ka mu to lova ma se adin na lai vela chuan chhum chu alo jing chuai maya me chiana tuar mang ang le thlaphan mel taka tre tuar ri kan hriat me chuan ka tiri la min thama ka hoilet ngam to lova ka bullu ka kal ka thianu u la chuan engma a hreve tlat lo mai chu mak ka ti zok kher mai le van nei thak takin reivak lo nu a chuan thom chu re ta hlap maya karil ru po anuam ta huai mai in po kan thlengta atlai deuh to wang chuan keni po chu kan mu ta nga la mutmuna chuan ama loka ka mule hriate kha karil ruwa chu cham reng maya ngai tu lo ka tum yel po chuan ka thei tlat lo wani ka thianu te khuwa ala chuan tuipui ruwa mania signal chu om der si lova kalo mu hil ni ngei turani kamu manga chuan te te lungai le thlaphan mel tak ka tran pui mamo mel taka milo thli reng chu ka mu chiang kher mai le ka mai min khoi tu kodwat thlura wang chuan ka harta zuk maya ma se engma ka mu chhun jom lova pidan chung vel chu kanen kual vela engma pop mu ka nei chung lova ma se pindan chung ken kual vela tangare lo te a chuan engma mu tur om si lovin kelonga pen ri ka hreleta kamunna bul loka kelonga pen ri nia kain ti huai sena kabul vel chu ngun takin kanen kual vela pen ri chu ka hreng thona in engma ka mu chuang hau lovani chuta kamutna chung ceiling lam kan hoi chhonak chuan amakina van rap thak khrem ceilinga chuan ka ngai zong ka mangai em le min mangai ve em tu nakin loka nupuan le ngei katum te te ngei mai chu kor fual war ha le samgoi nuang mai chuan ka muta thut mai ni chu ka ngai zong ma ni se ka ba han hlau te lul mai em asam sei tak wai nuang mai chuan mai chu a hlia deuh vek maya amit la chu ameng pual ru mai bok alei po chu sei to kinaron chu azur mai bok ani chu ka hlau lutuk chu kau chuak tuara engma ka hrezui talova ka har chhuale me chuan khualo war towa chumini chuan kan kholam po kapan vele ta ka thianu nau chuan ron thla honga signal omna lai kan thlenga te kan call chu mi pa hin lo la amani maya athi tho chu mron rila pong suang ni in tha zui lo ni FIR te po ano thelut fel vek to lo ni karil ru chona in arum vong mai kan khuwa chon zan khat karia ka te kholama te ral turin ka chuak le ta a thlan po chu mitui tla zoi zoi chungin ka vatlo veya
te tei thlai ro chu ka hmu chhun zawm tawh lem lo ani